2026 ni sawm tawngtaina tawp kan rawn khar ta a van lawmawm tak em. Heng General Conference Seventh Adventist atanga buatsaih a ni a, a hlimawmin a lawmawm ka ti. Tin Kohhran tin mai te hlim tak maiin kan testimony ah phei chuan thenkhat testimony ah phei chuan tun tum Ni sawm tawngtaina atang hian Kohhran te lungruala kan tawngtai a tul zia te tih hrechhuak thar, hmana kan hriat sa kha hrechhuak thar te kan awm a, a hlimawm a van lawmawm tak em. Hetah hianin kan inkhawmna, kan ruahmanna tin mai te hi Thlarau Thianghlim hruai ang zela herrem te hi kan inphal chhunzawm zel a, chutia kan tih chhoh zel a ngai niin a lang a. A van lawmawm tak em! Lalpa, ka lawm e. Kei ngei pawh hi ka lawm em em mai a, nitin mai a chanchin tha he ni sawm chhung tawngtaina a tana inbuatsaihna hun hi ka nei a, he ni sawm tawngtaina hi kuminah hian a hlawkpui ber ka nia ngem aw tih te ka ngaihtuah a ni. Ka lawm em em mai ni, mimal tin koh chhungkua te, kohhran te hlim leh lawm tak maiin hun kan hmang thei hi a lawmawm em em mai a, kan Pathian hming ropui ber fakin awm rawh se. Ti hian Mathai bung 28 chang 19 ziak a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuti chuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin baptisma baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u, a lo ti a ni. Hei Lal Isua Kristana min pek a ni a, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hril rawh u tiin Marka bung 60 ah khan min lo hrilh bawk a ni chang 15 ah. Ti hian a ti, ti rawh te thil tih bung khat chang riat ah, Jerusalem khua te, Judai leh Samaria ram khaw tinah te kawlkil thleng pawhin ka thuhretu ah tang rawh u a ti a ni chu. He kan thil tih tura hi a pawimawh em em mai ni. Lalpa tana Lalpana thu min pek, thu min petu kha tu nge tih chuan Pathian, van te lei te tuifinriat te tuihna te khawvel leh chhunga aw thil awm zawng zawng siamtu a ni a, siamtu ropui a ni a, chu chuan thuneihna a thuneihna in kal rawh u, ti rawh u, chuti chuan ti rawh u a tia ti turin order thu min pe nih chu. A thu min pek a chu thu min pek hnuah chuan eng thu nge a sawi leh tak tih chuan ngai teh u a ti. Kei chutianga titu zawng zawng a chhiahhlawh te, a fate amah ringtu te keini ho hi ti mai teh ang. Chungte chu in hnenah kum khuain ka awmpui reng ang che u min lo ti ta a ni. Pathianin thutak kan chhiar te kan za tan a tharin malsawm rawh se. Unau duh tak Kan hun hi a kal zel a, tun tum ni sawm tawngtaina atang hian ka rilrua thil lo awm chu eng nge tih chuan Lalpa hi tih tak zet a kan buana hun ta a ni tih hi. Engvang nge tih chuan Lalpa kan Pathian hianin kan thil tih tur hi amahin min rawn tihsak zel dawn a, keini kha chu inpumpek a ni. Inpumpek tawp tur kan ni. He kan lei taksa hlum bel, ama vanga nung leh che kan ni mai a, chu ngei mai chu Lalpan a rawn hmang dawn a nih chu. Chutia a man tura te chu keimahnia phalna kan lo pek ve ngai. Kan zah ve khawvel tan, kan zah ve Pathian tan kan ti thei lo. Chuvangin Lalpa hnenah a thara inpe turin han insawm nawn le ni. 1925 a lo nih khan North East khawdung sei dar dah puk kan hre vek ang a chutah chuan Challian chhunga te, Deng kawnga te, Zova te kha ram an riak ta, dar dah puk ah chuan puk ah kan awm ang a, Pathian kan buan ang tiin Lalpa chuan buan ta nasa takin Lalpa an buan a, tichuanin hun tawp a lo thleng a, an thla a lo vei a, an haw chuang lo. Kum enge an an haw khanin a dik tak chuanin an haw khanin chhangkha thial khawpin an awm a ni kha tah khan. Tichuan fai sa ringin an riahna ah chuan an chhungten ei tur ten han pe a nih chu. Lalpa nasa takin an buana an han haw chiah mai chu maw an thu hriat a chu heti mai hian chhandam ka ni tih kha Lalpan a pe ta a nih chu. Chu thu chu an han hre ta a nih chu. An han zawt a enge Pathian hnen atang in dawn enge in thu dawn chu an han ti an zawh khan heti mai hian chhandam ka ni tih chauh khan sawi thei a ni. Unau duh tak heti mai a chhandam fate kan nia tih tak zetin Lalpa tana hna thawk turin min duh a ni. Lalpa hianin heta dar dah puka an riah atang hianin dar dah puka an han buan 1925 atang chuan tunah hian kum 2025 a nia kum za a vei ta nih che. He dar dah puk thawnthu hi a van ropui tak em. Nang leh kei pawh unau duh tak tunah hianin henga kan pu te, hmana kal ta te, ringtu dik tak te, Challian chhunga te, Dengkawnga te, Zova te ang hian Lalpa nangmah ka buam dawn che, i thlarau thianghlim min chantir rawh ti turin kan Lalpa hnenah kan dil dawn lo mi? Chutianga dil tur chuan kan insawm a ni. Tun tum ni sawm tawngtaina hei Mizo Conference keini Hope Mizo Hope Channel atang kan rawn ti chhuak ve a, a tawp kharna Pu Rosangliana a bik takin kan rawn bawlpui min rawn tawiawm thei a, lawmawm tak zet zet a ni. Tunah chuan Pathian fakna hla rawn sa turin Lal Isua Krista hmingin i lo sawm ang u. Hrangchhuan a khua sei khawpui dai dar dah pukah hian Thian pathum te Bethel khan ni leh thla kum te a lo vei pawhin haw zai reng an rel lo, haw zai reng an rel lo ve. Challian chhunga deng kawnga leh zoa an thai leh hrai te chhangkhat hialin an kalsan thlarau chan hma zawng an tawngtai. An thu dawn chu hei hi a ni, Heti mai hian chhan dang ka ni, heti mai hian, heti mai hian, heti mai hian chhan dang ka ni. Lalpa khawngaihna changin heti mai hian, heti mai hian, heti mai hian chhandam ka ni. Thlarau an dawn chu Kohhran hoten an hrethiam lo mak an ti. Sap missionary Dinwiddie Burma kal tur chu an lo hrilh a, ani chuan an hnenah thlarau dik an chang tiin a chhang. Tuna Bethel hmun nuam a lo ni. Heti mai hian chhan dang ka ni, heti mai hian, heti mai hian, heti mai hian chhan dang ka ni. Lalpa khawngaihna changin heti mai hian, heti mai hian, Heti mai hian chhandam ka ni. Aw thlarau thianghlim lo leng la, dar dah tlang Kalvari, Kalvari, Kalvari Hospital ngeiah hian i hnena lo kal apiang te. Lo ti dang zel ang che. Heti mai hian chhan dang ka ni, heti mai hian, heti mai hian, heti mai hian chhan dang ka ni. Lalpa khawngaihna changin heti mai hian, heti mai hian, Heti mai hian chhandam ka ni. Heti mai hian, heti mai hian, heti mai hian chhandam ka ni. ka ni. Pu Rosangliana, Pu Zoroka i chungah kan lawm tak zet zet e. Kumin chhungah Lalpan nasa takin kum dang zawng zawng aiin nasa taka rawng Lalpa tan i bawl theih nan Lalpa Pathian chuan a ban dinglam tha chakin veng che sela nasa takin malsawm che rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te pawh Lalpanin zaiin a tharin malsawm vek cheu rawh se. He kan rawngbawlna tur Lalpa hnena tih tak zeta engvanga tawngtai tur nge kan nih tih chuan a chhan chu thil dang ni lovin thupuan bung 14 sang rukah khan ti hian a ti, Leia awmte hnenah leh a ti, hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te, mipuite hnenah Tlang aupui tura chanchin tha nei vantirhkoh dang van Laizawl a thlawk ka hmu a, a ti. Chu vantirhkoh vantirhkoh hnenah chuan vantirhkoh chuanin nasa takin Pathian hnenah khanin Pathianin a rawn tir chu khawvelah chuan a rawn kal ta vantirhkoh pathum thuchah sap tawng hawi la The Three Angels Messages He vantirhkoh pathum thuchahah hianin khawia puang tur nge kan nih tih chuan khawvel mite mitin hnena puang tur kan ni. Chung hnuah chuan vantirhkoh dang thuneihna nasa tak neiin van ata lo chhuk ka hmu a, a ropuina in lei chu a en ta vek a, a ti. Thupuan bung 18 chang khatah khan chu chanchin tha puang tur chuan nang leh kei hi koh kan ni tlat mai ni. Chu chu ni, hetah hian Thlarau Thianghlim kan mamawhna chhan Lalpan a kal ula a tih tak hi eng thu nge kan puan ang? Kan kal ang a, Tlangau chu a tlangau dawnin Lal chuan tlang va au rawh le, naktukah hna tlang tur a ni a, a ni loh pawn zaninah hianin ruai theh tur a ni tih te emaw, a lo kal khawm a helaiah hna thawh tur a ni tih tein emaw Lal ber chuan tlangau tu kha a tir thin. Chutiang chiah chuan Lalpan vantirhkoh pathum thuchah puang turin nang leh kei khawvel dap hmun dap chhuaka a vaia puang turin min sawm a nih che. Ka awmpui reng ang che u ti. Chu chanchin tha puangtu zirtirah te siama Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlima baptisma chantira thu pek zawng zawng chhinchhiang aw hei ka sawi nawn leh dawn a pathum nei thu pek zawng zawng a then a zar a ti lo thu pek zawng zawng pawm turin pawm turin zirtir rawh u a ti. Hemi pathum thuchah kenga Lalpan khawvel dap chhuak turin nang leh ka hi min tir ta nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Mi dang kutah a dah lo, nangmah leh keimah kutah a dah. Chu chu a pawimawh em em a, he chanchin tha puang tur hian nang leh kei hi Lalpan min nghak a, khawvel pawn min nghak. Tuten nge min nghak? Lei a awm zawng zawng hnam tinreng ten, chi tinreng ten, tawng tinreng ten, mipui mi tinreng ten nang leh kei hi min nghak a ni. Chuvangin he chanchin tha puang darh tur hian Lalpan min sawm a ni. A pawimawh ka ti em em mai a, hla phuah tuina he hla phuah hi Ka duh em em mai ni. Chu chu eng hla nge tih chuan ka chhan damtu tawk turin kut ruakin ka kal ang maw ti hla chuan nikhat mah a rawng bawl lovin enge ka pek tak ang aw a ti. Lalpa hnenah a thih dawn tep a nia. Dam lohna khan mi dam lo an kanna khan chhan damtu han tawk turah engtin nge ka tih tak ang aw a ti. A inngaihtuah a nih chu. Kei ngei pawh hi ka inngaihtuah thin. Tehpui chang lo sela, lo thi thut ta ila, Lalpa hnenah hian tunge ka hruai ve tak ang aw tih te ka ngaihtuah thin. Ka chhandamtu chu tawk turin kut ruakin ka kal ang maw? Thlarau pakhat mah hruai lovin ka tawk dawn ka chhandamtu han tih ngawih ngawih mai chu a leinat thlak ka ti. Ti hian min sawm a nih chu. Thih chu hrehin ka lung ngai lo tih te. Ti hian a ti, he hla puahtu hian a nuna ka khawngaih em em na chu kum ral ta zawng zawng te kha koh kir theih ni sela. Kokirin chhandamtu hnenah ka hun te kha lawm takin ka pe tawng a ti a nih chu. He nun ka ngaihtuah hian keimah hi Lalpa i rawn bawl ve si khan engmaw chang chuan aw zawmthaw chaka zawmthaw taka rawngbâwl chang te ka nei peih lo chunga rawngbâwl te ka lo nei ṭhin a Lalpa kumin 2026 ah chuan peih chungin rawng min bawl tir ang che phur chungin lawm chungin Vuina nei lo chuin Lalpa rawng min bawl tir ang che ka ti. A chang tawpna ti hian hei hi ka duh em em. Ringtu zawng te u tho ula, ni a la en chung hianin thiin an an hma cheu hian thimin thiin an an hma cheu hian thlarau bo tan bo tan thawk ro u a ti. Hei hi ka van duh tak e aw Lalpa khawngaih takin min tanpui la nangmah tawk tur che hian maw thlarau bo pakhat tal hruai turin in hnenah ka inhlan a kan ti dawn lo mi. Chutiang a hna kan thawk a nih phawt chuan keimahni tana thawk kan lo ni dawn a nih chu. Helai hian Lalpa hnenah ka hlauh em em mai chu. Thihna ten min han tawk anga, Lalpa, ruaka ka han tawk mai tur che, thlarau bo ka han hruai lo tur hi, tiin hei ka hlau ve em em mai ni. Lalpa thlarau bo tam tak mantu i chhiahhlawh te zingah kei pawh hi min sem min siam tel ve rawh. Keimah min hman loh chuan midang i hmang dawn tho tho a ni tih hi Lalpa ka hriat chuvang khawngaih min hmang veng che aw tiin Pathian hnenah ka dil thin a ni. Tun unau duh tak tun tumah hian a tharin kan dil dawn lo mi? Chutiang a ti tur chuan Lalpan min sawm a ni. Lalpa ka lawm e. Khawngaih takin min tanpui la. Nangmah hna nasa taka thawk turin ka inpeih ve a. He ni sawm tawngtaina atang hian Lalpa keimah hi thawh chhuah ve tawp ka duh ni tiin Pathian hnenah ka inhlan dawn lo mi? Chutiang inhlan turin Lalpan min sawm a ni. Kan Lalpa Isua Krista baptisma channa AD 27 a nia, kum 2000 a tling tep tawh. Chuvangin inbuatsaih turin Lalpan min sawm a ni. Unau duh tak, kan inbuatsaih dawn lo mi? Chutianga inbuatsaih turin min sawm a ni. Kum ral ta zawng zawng te kha aw ko kir thei ni sela, ko kirin chhandam tu hnenah lawm takin ka pe tawh ang a ti a nih chu. Kan chhandamtu tawk tur hian lawm takin ho i thawk ang u miang. Lawm chunga Lalpa rawngbawl nawm zia te hi kan hriat kan hrethiam em aw. Lalpa harsa mahse nangmah hnenah ka rawn ka rawn pan ka rawn pan ve tawp che kan ti dawn lo mi hlapua tu pakhatin har mahse Lal Isua ka then lai chuan ka thlang zawk re theihna zawng zawng pawh ka laka ka van duh tak em. Ti hian a ti. Lalpa har mahse i rawng ka bawl zel ang. Retheihna zawng zawng pawh huamin tiin Lalpa hnenah kan inhlan dawn lawm ile. Chutiang a ti tur chuan Lalpan min sawm a ni. Zawlnei zawng zawnga zawlnei ṭah belh ber ka ti mai a. He zawlnei hian engtin nge lo sawi? Zawlnei Jeremia hi ka duh em em a kan chhiar teh ang. Jeremia bung nga chang 24 ah an thinlung pawhin Lalpa kan Pathian au Lalpa kan Pathian a hun taka ruah hmasa leh ruah nunung sur tirtu buhseng hun bi min ruat saktu chu i ti ang u an ti hek lo a ti. Buhseng hun hi a awm a, ruah hmasa sur tirtu Pathian a ni a, ruah nunung buhseng hunah pawh ti hmintu, ti vuitu, ti hmintu leh ah theih tirtu Pathian hnenah khan engkim ti theih hnenah khan haw u, i ti ang u, ani hi i zang u, ani hi i chawi mawi ang u pawh an ti hek lo tih nun Israel te nun kha tunah hian kan thleng mek tawh a ni. Unau duh tak, engtiang dinhmunah ngei din ve? Lalpa Kei pawh hartharna, piantharna voi a voi khat chu ka chang ve tawh nia. Mahse tunah hianin harthar nan leh ka duh e tiin Lalpa hnenah tharin kan inhlan dawn lo mi. Chutiang ti tur chuan Lalpan min sawm a ni. Ho i inhlan thar ang u miang. Pathianin min sawm, Pathian min sawm na hi, Lalpa min sawm na hi A nasa lutuk a, a chanchin tha puang tur hian heta rawn sawi tak ngei mai kha nangmah leh keimah tan a ni. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin chanchin tha hril rawh u tih kha. He thu hi a pawimawh lutuk a, chu chu nang leh kei min pe a, nang leh kei min pekna hian nang leh ruah nunung chang lo chuan thlarau thianghlim awm lo chuan kan thusawi hi a ve mai mai a ni, a ring thlawn mai mai a ni. Kan au thawn mai a ni dawn. Mahse Thlarau Thianghlim a kan khah chuan maw? Thlarau Thianghlim a kan khah tak tak chuan Lalpan kan thu a kha sawi thiam lo viau mah ila, kan thusawi ah khanin fiah viau loin inhre mah ila, Lalpan mal a sawm phawt chuan miten harhna an lo chang dawn a nih chu. Chuvangin Lalpa ka lawm e ti chung zelin Pathian hnenah a tharin kan inhlan dawn lo mi? Inhlan turin min sawm a ni. Min hnemtu a ka thlan, ka lal riang vaia chu tunah hian vanah rorelin a awm an ti. Min theihnghilh bik lawng ka lal Isuan a ngaiin mittui tam tak ka seng, ka thiante sawmin amah ka lo hmuak fo thin chatuan nunna min rawn hawn anga ka ti thin a ti hla siamtu chuan he hla hi ka van duh tak em. A chang hnihna a ti hian a rawn sawi a, ka taksa leh thlarau bawrhsawmna zawng zawng te min hriatpuitu ka Lalpa Isuan a ti a nih chu. Damna kim i hmu ang, hlimna tawp ngai lo nen i tan engkim ka buatsaih vek tawh min lo ti ti a nih chu. Hei a hlimawm ka ti em em mai a, Lalpa har mahse i rawng ka bawl ang, ka tan hian tunah hian vanah hnai thawk mek a ni kan ti dawn lo a mi ti hian a ti. A chang thum nei ka duh lutuk a, lei an chhe dawng a tuarna tin reng karah hian lawmna sawi hleih theih loh min pe thin a ti a nih chu. Hmangaihna, hmangaihna, aw hmangaihna ka sawi fiah thiam lo. Mi te ber leh sual ber pawh min en hrang ngai lo a ti a nih chu. Unau duh tak nang leh ka hi Lalpan min en hrang ngai lo a. Mi te ber Chu mai a la la duh tawk lo sual ber te sual ber pawh hi Lalpa min en hrang ngai lo Lalpa tlinna ka nei lo felna pawh ka nei thlau lo a mahse tun tumah ni sawm tawngtaina atangin kan chhungkua pawh din thar ve ka duh a keimah nun pawh din thar ve ka duh lutuk a chuvangin min pui ang che ti tu piang te Lalpan mal thar min sawm dawn a ni Lalpa kan kohhran ah harsatna tam tak kan nei chu vangin heng te hi sawi danglam mihring chuan a theih lo chuvangin he ni sawm tawngtaina atang hian min sawi harsak vek la ti tu te hi Lalpan min ti har a duh ni kan conference te pawh ni se kan awmna section te pawh ni se Lal kan awmna circle pawh ni se Lalpan min sawi rem sak a min tih danglam sak hi duh Lalpa he ni sawm tawngtaina atangin min siam thar la nun bul min tan sak ang che kan ti dawn lo mi. Chutiang a ti tur chuan Lalpan min sawm a ni tun tumah hian ho a circle pawhin i in tuai thar ang u miang ti hian a ti. Zawlnei Zawlnei ropui tak mai hianin ti hian a lo sawi a. Zakaria chuan bung sawm chang khatah khan ti hian a ti a nih chu, Ruah nunung hunah hian Lalpa chu ruah dil rawh u. Amen. Hallelujah. Ruah dil rawh u. Mi mal pawhin ruah dil ang u. Chhungkua pawhin ruah dil ang u. Kohhran pawhin, a circle pawhin, a district pawhin, a section pawhin, a conference pawhin, a union pawhin dil hun a ni. Ka chhiar chhunzawm dawn. Lalpa kawl tiphet ngei, kawl tipetu ngei chu tin anin lova hlo betin reng te tan ruahpui van awn a sur tir ang a ti. Hei hi van pawimawh tak em, ruah nunung hi nang leh kei hian kan mamawh. Kan chhungkua mimal hian kan mamawh a, chhungkua kohhran in kan mamawh a. A bial a bial pawn, a ram a ram pawn kan mamawh em em mai ni. Khang hun lai khan an ni an hlo buh te an ching a, buh an ching a, an buh an chin an buh tua te khang ho kha a rawn ti to tu tur kha ruah hmasa an mamawh a. Chu chu kan sawi fo thin, chu chu piantharna Nikodema hnena thil lo thleng i piangthar tur a ni. I pianthar lo chuan vanah tu pawh piangthar lo chu van an lut lovang tih Johana bung thum a fiah lutuk a inziak a kha. Chang 16 ah a sawi a. Chang 16 ah tian chang 14, 15, 16 a rawn sawi fiah kha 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 ruah hmasa keimahni he mihring lei taksa min tih piangthar tu min rawn ti to tu a ni a. Chu chu Nikodema hnenah kha Sanhedrin hnenah sawi kha ti hian a ti Lal Isua Krista chuan i hria tiraw Chhandam i duh chuan maw, chhandam i nih theih nan chuan maw, hmana Mosian darul a khai kha i hmuh a khai kan kha i hria em? A ti. Hria e, hria e, zirtirtu sawi chhunzawm zel rawh a ti. Zirtirtu khawngaihna khat, hmangaihna khat Lal Isua chuan ti hian a ti. I hria maw? A en apiangin, kha darul en apiangin an damna an chang ang chiah khan mihring fapa keimah hi nakinah chuan khai kanin ka awm ang a, Min en apiang a lam dam an dam dawn a ni. Chuti chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh ring apiang an boral lova chatuan a nun an neih zawk nan an ti an sawi khan maw? Kha Sanhedrin kha mithiam, mifing, Israel, Juda pa kha Nikodema kha a fiah uar uar mai Isua Krista khai kan an awm kha ta tang chuan amah khan pian tharna nei ta ni chu Pathian min fakin awm rawh se Isua Krista khai kan chiah khan chuta tang chuan ani ngei pawh khanin harh tharna rawn nei ve engtin nge thlarau thianghlim kha rawn a rawn nei ve a Tichuanin Lal Isua Krista nung kha zui a neih ter kha la, Lal Isua Krista nung a zui ta. Pindan chungnung ngeiah pawh khan he Nikodema hi a awm ka ring a ni. Unau duh tak nang leh kei pawh chutiang chiah chuan Lal Isua Krista kan aia khai khan a awm thi ta. Cross lo chu eng dang ka chhuan loh tur zia a chhuang apiangin cross chu chhuang rawh se titu tirhkoh Paula thu ang khan nang leh kei kan lo nung ve ta. Ka chhuan tur chu thil dang engmah chhuan tur ka nei lo, neih pawh ka nei lo, hosakna pawh ka nei lo a. Engmah finna khawvel finna pawh ka nei lo Lalpa nangmah chu ka chhuang che kan tia. Harh thar pian tharna kan rawn nei chiah Lal Isua Krista kan pawm a rawngbawl kan duhna atang chiah khan nang leh kei hian kan mamawh chu ruah hmasa ni tawh lovin ruah hnunung kan mamawh ta a ni. Chu ruah hnunung chu engtin nge tih anin lova hlo bet tinreng tan ruahpui vanawn a sun tir a sur tir ang titu khan Ruah nunung hunah chuan Lalpa chu ruah dil rawh u a ti ang ngei khan buhten hmin theihna tura ruah dil turin Lalpan tunah hian min sawm a ni. Ruah i dil ang u. Lalpa khawngaih takin min tawngtai tir rawh aw kan ti dawn lo mi. Tawngtai turin kan hun te Pathian hnenah i pe in Lalpa i thutak ka chhiar leng a, nasa takin ka inbuatsaih ang a, nangmah thuah hian ka kir ang a, Bible chhiarna leh tawngtai nan hun ka hmang tam ang a, i rawngbawl nan Tin ka neih sum pai te pawh hi thlakhata tunah hian cheng sing nih ka hlawh a, ching ni ah chuan sang hnih chu sawma pakhat ka pek a ngai a, a dang sang hnih hi Lalpa thil pek atan a dang sang hnih dang leh chu rawngbawl nan ka hmang ang a, a dang hi engtiang nge ka hman ang kan ti dawn lo mi, kan thil nei te pawh Lalpa tan i ui lo ang u miang. Mister Colgate a kha kan hriang a, a ropui lutuk England ramah Khaw thingtlang khua atang khawpui ah a kal a, sahbawn siamna company ah a lut a, sahbawn an siam an siam a, he company hi tha em mai te company atang chhuang a chhuak ta, sahbawn siam a an tiam chiah kha Colgate ah hian sahbawn a siam ve a, sahbawn a siam atang khan a duh tawk mai lo e, thil dang pawh kan siam ange a ti a, hasiai kan tih toothpaste toothpaste hi hei hi hasiai pawh hi kan siam ange a ti ta, tah chuanin le a kawrah Colgate a ti a nih kha maw Lalpa. He thil ka siam a company ka han din anga khawngaih takin mal min sawm la sawm pakhat leh thil pek te tha takin ka peng a mal min sawm rawh a han ti chu maw Lalpan mal a sawm a tichuan a rawn lian leh a mal a sawm zel a lal rawn sawm zel a tawpah chuan khawpvel mi hausa a rawn ni nih kha chutiang chiah chuan tun tum ni sawm tawngtaina atang hian Lalpa sawma pakhat pawh rinawm takin pek ka duh a thil pek thawhlawm te pawh tha taka pek ka duh a Chan hei te tan pawh Lalpa ka sum neih te hi i hnenah ka peng tih Pathian hnenah tharin kan inhlan dawn lo mi kumin atang hian. Chu chu ni thlarau dik tak channa chu. Chu chu ni ni sawm tawngtaina a tum em em mai chu. Lalpa ka thil neih te ka lo ui thin mi hnena han pek te ei bar thilah te ka hnena sahrang aiin midang hnena sahrang midang thlenga sahrang te ka lo mu lian thin a iksikna te ka lo nei thin a chung te pawh chu Lalpa min peisak ang che kan ti dawn lo mi. Kan fate kan enkawlna pawh Pathian dan te hi kan zirtir ang a, naupang kan enkawlna pawh tih tak zetin Lalpa thu hi kan hrilh dawn lo mi. Chutianga kan ti nih chuan chhungkua maichang thar kan din leng a, kan din leh a nih phawt chuan Lalpan min tanpui dawn a ni. Samson a kha maw a hlauhawm lutuk. Thuril roreltu ah khan Bung 60 chang 20 chho ah khan Samson-a chuan Filistia ho ina an han phuah Filistia ho ina an han phuar chiah khan ni dang angin ka chhuak leh mai ang tiin a han tang a han chhuak leh tur kha a thei ta lo. Lalpan a kalsan tawh tih kha a inhre lo va ni a ti a nih chu. Lalpa kalsan tawh ni inhriat lohna nun te hi nang leh kei hian kan nei ang tih hlauhawm a chuvangin Lalpa a tlai hmain nangin min pui hlah. Hla siamtuina tih ang khan ka chhandamtu chu tawk turin kut ruakin ka kal ang maw? Lalpa, kut ruaka kal chu har ka ti e. Thlarau bo pakhat hruai turin min pui ang che. Midang ka hruai thei lo nih pawn ka nupui ka hruai ang. Midang ka hruai thei lo nih pawn ka fate ka rawn hruai ang. Midang ka hruai thei lo nih pawn ka pasal zu heh tak mai, ka pasal inkhawm pawh inkhawm peih lo tangin a ni ka rawn hruai vang a ni dawn lo mi. Chutiang a ti tur chuan Lalpan min sawm a ni unau duh tak. Kan chhungkua te, kan unau leina te hnenah hian an tharin anmahni hi ngaihsak ila, kan kohhran te ngaihsak ila, kan enkawl a te hi ngaihsak thar ang u miang tiin kan insawm nawn leh duh bawk e. Ni sawm tawngtaina atang hian eng nge tih tur i neih ve Lalpan tunah hian a tharin an riat tir che sela ka van duh tak em. An tawngtai ve Lalpa ni sawm tawngtaina tawp ta kan zo ta na kumah bak kan nei leh thei tawh dawn lo 27 pasarih khawvel te lawm anih chuan mahse kumin a ka tih tur min hriat tir lamal min sawm ang che aw tin Lalpa hnenah i tawngtai ang u hmiang chutianga tawngtai vek thei turin Lalpa hnenah i inhlan ang u Lalpa na thutak kan chhiar te kan sawi te hmanhmawh taka kan rawn au te kha kan za tan a tharin malsawm mawlh rawh se Pathian hnena inhlanna tawngtaina i lo nei ang u. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak van ropui a mi. I malsawmna chhiar sen loh kan dawng a kan van lawm tak em. I hnenah thinlung leh tih tak zetin lawmtu kan hrilh a che. Miten chhiatna an tawk a, accident na te, tin raltlan tein, eitur nei lo tein, mang angin an awm a. ICU damdawi inah. Thlanmual ah in phum lian a, tichuan Lalpa jail ah te, Lalpa keini dam leh hrisel tak mai min awmpui a, ni sawm tawngtaina hun tha he program hlu em em mai hun rang ka chak min pe hi in enah thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan hril a che. Lalpa ka chhandam tu chu tawk turin kut ruakin ka kal ang maw? Thlarau pakhat mah hruai loin enge ka pek tak ang aw? Thlarau pakhat mah hruai loin ka tawk dawn maw ka chhandam tu tia hla phuah tu ina tap zoih zoih chunga lo au chhuah ang khan keini pawh hi Lalpa kan nunah enge Lalpa i hnenah pek ve theih che ka nei ang tiin tunah hian kan inenfiah mek a Lalpa kan pek che chu enge kan chhungte nge kan unau te kan nupui pasal te nge kan kohhran member te kan hotu kan rawngbawltu te kan pastor te kan thawktu te Lalpa nang in i hre zawk a chung zawng zawng an rawn sawi te chu chhungkua mi mal leh nupa inkarah te chhungkua unau pa leh fa nu leh fa te Thian tha te, kohhran member te leh kan thawktu te inkar ah te inremna min siam sak la. Nangin kumin 20 26 ni sawm tawngtaina hi a hlawkpui ber kan nih theuh theih nan turin keimahni mi mal theuh hi mal min sawm ang che. Kan kohhran theuh mal min sawm la. Kan circle kan bial te pawh mal min sawm la. Kan section pawh ni se, kan conference nge kan union leh general conference pawh Lalpa nangin mal sawm vek bawk ang che. Lalpa lawmthu lo chu sawi tur kan nei lo. Khawngaih takin i nena kan in lan a, ruahnunung kan chan ve ngei theihna tur atana kan za a, he ni sawm tawngtaina tel zawng zawng te mal thar min sawm a, midangte ti alh tu kan nih theihna tur atana, midangte tanpui thei tu, midangte nangmah ke bula hruai thei tu kan nih theuh theihna tur atana chakna, thil ti theihna, thiamna leh finna leh hriselna duhawm tak min pe vek tura i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber lawm em em chunga dilin Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan tawngtai e. Amen.